Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Sangtei Khuptawng le Hminga ten Hmangaihna Kawrawng ti hlan sakha guitar play dan kan zir hawang hela hi F in la a standard play du tan chuan asanga B flat aniama C chuan a chorus an C7 hi kan hmangze udon boka chuan a bridge G7 minor khan hemi F ina a minor manakha D minor asang minor kha heta G minor kan hmang bokang so na hniam le kha 7 chord angin G7 in kan het ta boka khang kia kan hmangang chuan khami bar vela tama wang khan ke po hi fifth fret a koron vuadona chuan C in kan lata chianga F aya khan chuan as ahniam C aya G asang B flat aya F chuan G minor aya D minor chuan heta D minor aya khan A minor kan hmang ve thungang chuan G7 aya D7 te kan strum down down up down up down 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 up ti khan chord khata ve kha zela kalang khami strumming pattern kha Hmangaihna Kawrawng mai min down down up down up down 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 no hian atua chuan heta po khan atua zolo ai vekin Hmangaihna dikta ka zok min hlan lulla kadi kaduat kanilaw aniama zok male kadi C7 na minor alud law khata kha chuan kadi kaduat kachian ita chau kani chuan a bridge aron luta di Hmangaihna hi hlimna chau ani lawa ti khana kalang chuan heta po khain ang reng khi le rua in min nuai thuayang aki medan kha en ol sam le khani mai khami adang lam na chu a standard le heta ke po fifth fret avu kha chu a standard tang ve ve na ri thawa masela a chord medan kha adang tina ni chu alan en karon play mil lenga uluk devin lo ngai thale don ne
in